be se tak chuan silve chuan a kon chhawna ma se tu dang ni loving Casey te thian dun kha ani ta tlat mai Casey han en chinte hey black magic manga an thil ti ni le nge nge yang tin an lo pu chu khop maya rozi lo lungai su he tiang ang po wa te hi chu e a thok lo ni ve chuan an ti sur na tur hil ka khialom a han tia chata le silve chuan eng thil moi ti to chu han ti chhunola ti na lo zo khop mai an lal ma general sual dak mai general Peyton chu an kota general Peyton local te de hey itan thil ti tu pe mo tak mai ome na kan tia general Peyton hi do thailo tak mai nia alem ziang phei chu aduangan zero phei chuan an chunga ngil neina alan tir ngai ro chumi chuni wangin ton tu main silve te che che ti an tuma ti chuan in silve hena hian ilem lo zia ti ron le ron te chin la ilung oi zong ni yam tin an ron ko phei ta ni general Peyton chu ron kal phein kalem in ziak du mo hun ka nei tablo nia ti vat vatang cheu a ron ti de ungha khur khur maya ma se silve chon lungai su i hun kan la hek don lo second som thumba ka ngai don lo an tia second som thumba dot an soi nei ve chuan he general hian a pot dak vekang le an tia ningot mai an ma nei thlan an lai ni ngot lo ma le ti ten lo soi ni ti chuan le silve chuan camera phang chuan kan tin ta silve in thil nge mo ti tum le i che sual nei chuan nang ma chan him nan che ka ang don mi lo nia general hian adu dan danin ati theina turin phalna ka pe vek don ani o an lo tia ma se silve chu azam lo khop mai camera chu na thla chu han la ta thak maya ola ti chuan le atoi zong kan suinga hemini hian silve ti hem poisa tam takan hlo chuak ta a ti chuan ei tu ti tak tak ten le ta an hlim tlang to khop mai voin laman thil ton te chu an han soi vela ama ro chu kha camera mang khan nitin poisan siam theila wa chan chu khami photo paper kha azo ve thaya ma se photo paper an zo me chuan poisa tam takan hlo chuak towa ei tur po tam tok tak an le thei to ni ti chuan heng bis pathum te po hi nuam an tin an hlim khop mai silve kan master ka atang he chu kan van nei pui ngot mai tin fin po chuan an seya ma se silve chuan akal go te chuan silve hian kadin muna thatel tel ti hi khetowa chu wang chu min ti chet tu min ma kon la zel don nge mai engpo ni se ke chu kaloin ring nang ngai don ni tin ama le ma chu ain fui thakani ole zana lo ne ya zana han mo chu alis tok chuan atak sa kon zu ta fin du tok te zanin chu mut ka du alo te ya ma se kal go te chuan ni lo fin chu ni lawang fin chu he tiang hian a kuta lian lo tin an ko le a Jax zanin chu itak sa kha ana to lo ni mo a han ti le ya chu ta le list to na kan thram ha ta entin moi tia ke hi ingai tu na khom mi lo ti nem ni a kon ti chok ta hol mai alung oi lo to viong maya ti chuan a han bo beta fin tin min ko phota ingai tu na fin om ma sabera ado tua Jax om le a ke hi ngai tu na kom lo ti nem ni a an ti chuan moi te tlemin ka tho phang dewa klo tong vai sol pal deu nia nge tin thu pha han choya ti chuan alis to chuan an fop zuya ma se tlemin han tal ve dewa lokin du tok te an lo te ya inge ne ya han sei ta che ke hi zanina chuan hun pui tan min du ti sei ta che chu ni mi sei du chu tin an fop chun zom le ya ti chuan am pan hi chuan an hanin pom ka nga chu ta Sylvia chuan nie nang hi zanina tan chuan kadu che lo ma list antia anila jaxale finate ai pokhan min du zogem anti chovera an ngoi de wangwanga chuta alisto chu awan ni chuak de haka a thae zanina chuan company chowin hun kan phang dun tu ani midang ho chu lotel velo se ka du ni ingai tuana po zanina tan chuan midang hi omlo se bi ma chu hi se ka du ni tin a han fop kwal vela chutia a han fop chho vel chu alisto thinlung po chu atne chhota ti khiat thei system po chuan iwan nei hle mai alisto thinlung point heta tuna chuan ikum po ain ko kir le ta e anti chuan voi le khata silve mel chu alo thale ta sut mai
tuna chuan atlei ro lai melang kha akon puta chu alis to kanan mo chuan ehe I an chidon kha abota akon ti engmo soi kumsom ni mel kapule time ni dakhlang ka ven enteng anti chuan nilove naktu kain endonia zerena chung khoyama kalola bidang ho ti haklovin company in zan honi mangdun teang atita ne Sylvia po chu nakri ko chuan a thai naktu ka kamel chu ke en thedon tholom tin zan hun chu hlim takin an mangta ne ole lalin lampang lo langa keisi chuan thom nomoi tak mai lo ha a chhela ho te chuan an lo boi pui do no lai maya a thian te le u naw te ho chuan lal chung koi mu khom na chuan I moi bek nge yang tin an lo fak deuh lai ne tin lal chung koi mu khom na chuan lal fa pa hakam dang atong an lo kal do na chung lal fa pa te mit no lak tum chuan an ni ho hi an lo in chei vela keisi hi lal fa no te zinga chuan in ti thu bek le nakin lo kal lu la ni mei tuwa in be sei bek ani wangin an lo fak deuh diam an lo tlon deuh pa ne ti chuan hein mu khom na hian an lal fa pa ngai san em mai lal fa pa Lorenzo polo kal to thuan soya lal fa pa Lorenzo hi tunge ni kan ti chuan Sylvie pasal tu ta na an ti vek to kha ne ya pase van tuai thlak takin Sylvie chuan an chia adona wangin avun chulo chuwa Peter lo changta chutinga Peter a chanta no chuan Lorenzo chuan anin hual na po chu ati top le ya atlam bo santa kha ne ya tuna hian Lorenzo chu kon le dona ti chuan Sylvie mera han mon chuan enting nge omang o tin an lo phu khop maya Sylvie chuan Lorenzo chu nei le atumanga Lorenzo chu na lo du do don de sirawa ti tan lo soi vela ni ole atu kholo waga Sylvie po chu kon tho chuak ve ta ti chuan khoma chuan abi so te po chuan mu hil le tho teu le khuwa wak to nia ni kon chok to nia an han ti chuan Jax le Finan Sylvie melan han mo chuan ehe lal fanu imela van thata em I an chia kha bota ni mo an lo tia Fin po chu akon tho chuak imela lo thale mai a kan lal ga manula mel thabe ka peka aita poni mela thazu kan hi akon tia chu ta list ka chuan ei tu kon pek pa chuan ni zana khan a an chia chu ke man ka ti bo sakalom a han tia entim mo ni zana enthil ngin lo tia an lo tia heti lai hian lal ina tongin chelo pakhaton kalin helai mun hi lal fanu Sylvie omna kha aniang mo he chanchin lom deuh mai ka kon ke nge lal chung ko te in mukhom na omdona chuta chuan somna kat ka kon pe cheu ni chuan lal fanu keisi chuan I thom no hak tor po a kon thon chia in me tu tak hei thom no a kon thon che tin thom no hlui to tak me le tre deuh noi mai chu kon ke nga ma se he chelo no hi kon hoile ta Sylvie mela han mo chuan moi te nang hi tungi nia a han tia chu da gang takin Jax chuan a kon tham ta a kon rek kang talo lo mai khatiang khan kan master hi I lo mo sit le ni chuan I thik ngal ani mai I khiamo an tia Jax thlame ro khatiang ang chelo te ne nei ti boi kha kan phu lo ve in me lo ve alo tia chu ve la Jax chuan thla ngala chelo no po chu gang takin pon lo ma chuan atlan chuak ngal ta ne ti chuan thom no kon thon chu han en dik vela hetiang ang hatu ang hian min langai ne mo lal chung peng mu khom na chung kan bakal ngai ngai to nei chu kan mel ka vein lananga eng tiang takin mak tiang mo anti ni ole lal in lampang lo langa lal fa pa Lorenzo po chu kan kalta heng lal fa no de po hian an lo hual deuh lai maya in pui hual ni thrin Sylvia khada khrem khami khatun tu ma hian a kon kal ve dona si na han ti chuan kha Sylvia an che dong nu khamo a kon kal thau chu nge mo tu na le a han tia ma se midang ho chuan som chu lal thisen kai zong chuan an dong veka a kon kal nge ngai lom helai hmunai hian lal thu pek ngai pe mo lo chu ti hlum thein ni wangin ani po kon kal nge yang I mule chak te po kan lo be se ya a han ti chuan a teu lo mai kha an chia dona tang kha chuan kamit sio po hian en po a en du to lo ati lai tak chuan lal fano Sylvie chu kon lut ta midang ho chuan tunge ni so chu pathian te jinga mi ang mai lo mole avan mel thaem ve mole an kon ti ta sup mai lal pa ho ta po chuan moi te so chu ka mu to nu van ang e lo tia Lorenzo po chu kon hoi phe ve ta
Sylvia là nào tới bộ chân còn lút tới gian gian mày à Sylvia chân mai dạ chuan mai chân về chuan lia mail tóc chu lang chiang thei đâu mid ming ro alang thei à chu ta Lorenzo chuan chu lal phanu chu pian ava moi ve mole khoi lam lal phanu nge mani le so tiang ang pian moi so kala mungai mi lo alo tia chu ta le lal phanu dang ho chuan moi te so no so Sylvia khan lo mo inting nge ni theya an kon ti Sylvia chuan kal nai zela ti chuan le Lorenzo po chuan kesin hena chuan so chu khoi lam lal phanu nge ni ya so tiang ang mel tha so kala mungai mi lo mai ya an ti chuan so no so mo Sylvia ni so han tia engtina Sylvia ending ni theya Sylvia te chu me la tak vek to ni rom ni chu wang chuan so chu lem chang mai mai niang Sylvia ni thei lawang mai khuna so han la tha se ka mu chiang chap khop mai han tia ni e isoi kha dik chia mai khuna so kan la thanga tu nge ni ti kan kha chiang don rom an lo ti ni chuan Sylvia chu kan kal nai zela una no yo tha mo chuan ka pasal hol du tak ka chung chang lo soyam ni ya han tia chuta kesi chuan mi thuam no go in lo in chei vel ne mo khai mai khu na chan chu I mai chuwa la dam chiang lo I thupa ne mo I magic chuan I mai chu ati dam kim thei lo ne mo tin lo deu so vela lohan zo po chuan Sylvia ka thin lung ne le tumin helai hunai ne lo kala ne mai theya ma se chu chu athleng ngai don lo ti hriang che nang hian min bum don lo ne ya han ti chuan Sylvia chuan helai munai hian I thin lung ne turin ka local tin tunge soi ha tin mai khuna chu han la thata an han mu chuan an meng phok na sa tamai Sylvia ngai khalo ne mel chu lo tha em to mai deng hala engtin nge ni thezo ka an ti wal ta thap mai midang ho po chuan inge ni kan mu hi inge ni ta ani hi pitang han rom ni han tia than khat la chuan solar fanu chu kan nu pui han ni thei se o an lo ti ve boka chu ta le ke si chuan Lorenzo hi chu doi mang aniang impum tiu me song che han tia ma se Lorenzo thin long chuin thak vek mai Sylvia kanin mulo na kai ta le mai email chu avan lo thada ve mole tina ko chu han vuana fo han tum ngala ma se Sylvia jana du ta hau lo chu ti dai tak chuan Jax chu angkalin angonga chun a kon rek ta hal boka khatiang khan kampi hi ron ti hau song che idu hunai hnola idu hunai pom thei ani lo nia a han ti chuan nang kha tunge moi ni le min thlang hal ko ke hilal fa pa lokan zo ko ni hi i khana nge tin lokan zo chu thinakim khop maya Jax po chuan an thla chu ta Lorenzo chu an thing thideu nok maya a tho chu ha man ni Sylvia hetiang hian I ui hi min ti tiang ngama mo I thil ti poizi hi riam tin a kon out chuaka ma se chu vele Alice to khan a po wa chu kon mangta a om na lai chu kon khang ta vek maya Sylvia helaya lalfa palak tlak lo tak laka hin hun kho lo turin ka ron do che ni an lo tia fin po chuna ko chalo fa faya ho to no helai tong hin kalwa zok tiang lo tia Lorenzo chu thinakim khop mai chu tiang ang me hring po ni lo bis ho da an han musit vel chu angai dana ni lo khop maya ke hi I pasal huwa ka ni khai khana nge he tiang ang ho mai mai he min musitamo an ti chuan nang he ka pasal huwa nin I lein ngai am nia moi te heng mi te hi bis mai mai ni lawa ka kopui ta na ka thlan ten nia nang ang hi chuan an ne po yak phalawang an lo tia chulai hmuna tang chuan kalyam mai chun han tum ta Lorenzo ngai dan chun ni lo khop maya ma se ti thevak an nei si do ke si chu athinakim zual em maya Sylvia mai mai chu mi zong zong an en pha ta lo male ke ma zo khimi zong zong min en tu an sin male a han ti chuan a u naw tang ti chuan moi te lal fanu lam hun a thleng do na Sylvia hi chu kha an che dong na tang khana lam to ngai mi lawa lam po thiamin kang lo ni an ti chuan e ni take lam hun a thleng don ta heti huna hian ani ai chung ka lam thiam zo ngai ngai ang ti chuan helai lal chung ko lokal khom te mithi kala thei ngai ngai ang ati ta ni lam hun chu do thleng ta chu ta le Sylvia ne na chuan ke si chuan una nu tu na chuan lam hun a lo thleng ta lam pui tu pe nei don em mani lam pui tu nei po ni la lam dan step kha e khiat to kang lo I che thuna thleng don ta ti na lo deu so vela chu ta Lorenzo chuan nie ke si thu se kha de ka ni khang bis ho mai mai me hring po ni lo chuan lam dam pon thiam top nang te na lo deu so ve le har zat boka
eng pon ni se ngai dam min dil la ni china min ti mol phoman kha ngai dam min dil ani te chuan ka ngai dam chenga company kan lam dun la theme thei sin an lo ti vera ma se silve chu agon nui do sak ti chuan alice to chu lam pui tu tan chu som ta alice to po chu na lo nui va va ka kalal nu lo ko le te nam pan hi chuan an lam ta an lo lam thiam na samaya lam da moi mai chuan alice to le silve te chuan han lam ve kwal vela ti chuan jack spot chu ang kalin jack spot chu na kon lam pui chun zom ngala fin po chu agon kal vele ya fin po chuan thiam tak chuan agon lam puya chu tiang chuan a kop pui ta na than mi pathum te chu thiam takina han lam pui ta vek mai ni chu tia an han lam zo chu midang ho chuan an lo ena kutan lo benga thiam an lo ti em maya an be se yang chuan logan zo te chu thila thleng le ta ho lo mai anin hum ro na sa ta maya chu mi te mai chu a try silve so eng thil po ti ngai se a thin nu su ka nei le to nei tin logan zo chu agon tong chuak ta ka ma thin ala kun le nge yang ati ole na kin dewa chuan silve omna chuan logan zo chu avakala ti chuan silvia ngelo te minute nga chu kanin mulok thei nge ma han ti chuan eng mai ne na hin sei tu ka nei to lo ti ya lelam hoi san mak nia ka khrialom zanin thil thleng ti kha poi ka ti khop mai ka duwang le ka be siang puna thleng bik lawa yang pon se a top nan minute nga chu hun min pelela ti chuan email mo ka kanin lan to don lo nia a top nan wain in du ne la a top na tu ka tan te na lo ngen ve ta chu tiang ngen tak mo mala chuan a thalom minute nga chu hun ka piang che atita ti chuan naw te ho chun lo kala wain in tu chu an ron la silve in tu a chun dam doi han pola ti chuan silve chu dam doi pol wain chu han pe ya khale silvia tun ma kan sun hu te kha ila khret ve kan ka be se ti chuan lim ta kai ompo ka du sak che ni a han ti ya ti chuan silve chun wain chu han in ta enge ka thil in tu pe chu tui ti em a han ti chi mai chu a taksa chu lo dang lama a zoi do ta nok mai nang pa hian enge ke in tu ka khan I pola ka taksa hi dik lo yo mai a kon ti chok ta nang hian an ti ka ma min kal san lo na turin ka ta ka siam don che lom a kon ti a kon tham ta maya chuan ka la ka tang hian tlan bo the in ring em nia nang hi kum khueng ka tai ni to don ani han ti chuan ni lo min tha te tin han awa ka tiang khan tal boi ve lo mai ro I thilina khan ti sa cha na chok tho thei dam doi ka tela taksa ti zoi tel boka en ti kong main ital chok don lo ania a han ti ya chuti amang an lai tak chon system kha kon dan le ta silvia boinai to kem ni tampui theina chaka nei em alo ti ya he thil la ka thang hian khong eta kimin tampui te eng po ngai se kapom ve kang tina au chuak ta system chuan ani chuan minute nga chung kha dam doi nang ma thoka kha logan zo taksa khan ka son theya chu du em a han ti chuan o duwe ting ha ro an ti ya chu vele atak sa chunga dam doi thok chu logan zo tak sa chunga chana lut ta vek mai logan zo chu kan zoi ta silve jana nam sa atlo thota throi maya logan zo chu maka te khop mai min to thuilo entinge ka chakna song song bo thut theya tin atak sa chu kan lum ve tan ta chu ta akok te chu han phel tan ta nilo ka tak som dan chu adik lo tu tak sa chu asa vek mai khong eta kin min tampui te an ti ya chu vele Lorenzo chu midang ho om khom na chon havat lan lu ta chu ta lal fanu dang ho chuan Lorenzo intingi om idam thlovem nia an tia an tlan pheya chu chuan Jax taksa chu avak khoi ta chiam maya Lorenzo la chuan inga tingi ting ko om tak le nilo kom dan he dik lo a han tia chu tianga Jax taksa a han zu ta han khoi ta chiam me chu midang ho an lo mu chuan an lo ten ang reng khop mai chu ta alice to taksa chu khoile han tuma ma se dis to chuna lo du hau lova kesi chon Lorenzo ya azo ta emon le enthil nge ti le bidang phonom ve vek hi an han tia midang ho chuan Lorenzo chu aza thak le maya ami pat pui po ko pa khelo ni so mole lal fa pa ngai ta mo ka ti line lak lo ta lo ni so an lo ti ta sap mai chu ta le pe de wa tong chuan Sylvia po chuna lo ena tuna chuan
idam chung zong in imeng hlio to na ni kha ti na lo soya alo nei do sak maya ma se kha dam doi in transfer kha atak sa kon le ta a kon zoi le ngau to nok maya nakang takin naw te ho chen local ngala I thaim an lon ti ngal aum dan chu diklo nei te na khia ti chuan a list chu kan kal na ya enga tingi taksa chu avalum ve ya anti jack spot chuan a kon nim ta wang maya I taksa chu dam doi mangin an khai che ni mo ngoite kha loken zo khan dam doi pe che ni mo ka va that ngal teng a han ti chuan fin chuan ni love va tha kha tu lo tuna hian silve hian min mo ni silve hi kan enkol ngai zo kan ni han tia chu ta list chuan ti teu ke ni chu in lamai ho te ngu an ti in lama chuan an ho ta khuma chuan an han mut ta a silve taksa chu dam doi na tho chuan a kon ti zual zela khong ita ki min tampui teu tin a kon au chuak ta chu ta check chuan a try hi chu kan ti theyang kan tampui angai ni tin am pathum chuan silve chu an han zut kola a list po chuan a hmuya chuan a han fo pa fin po chuan a taksa dang te chu lo zut kolin chu tiang chuan an han se chhoran ta ti chuan a tran tio te a amu manga muang chi kan in savai khan a rualin in che theyang a kon ti ta ti chuan heng bis pathum te po hian ti fuan in ti khop maya ang ko te po chuan hlip tuna ti chuan an ti to chu an ti chhoran ta ni ole atu lo nei chuan silvia po chu on ha chuak le ta system po chu on tongin tuna chuan fin a thinlung po za nei ta tin jack sa thinlung po za a nei ta tin a kon pong ta a to pa chuan ga gol chu kal hen chuak ta tin a kon thowa ma se ti lai hian a list chu kon kalin e tu kon siam chuka a list to thinlung e ko za ni rawin za somrok chi ala ne ta tlat mai chu wang chuan a an chia ti to plan na tu ka tan chuan a list to thinlung chu an ne ala ngai ta tlat mai a inga tinge nyango a list to hian ke ma hian inga motak thuk pala nei ni hei wang hen za ka mu thei ro ni himole chu thil thup chu ka khriat chu angai ngai don ani tin angai tu ta a list to po chuan ro chuan nilo ani hi kampmel ma fanu ania kampmel ma fanu la kai hen mangai na ka tlu thei ro tin a ngai to ve mek chu ti lai tak chuan pon lama tong chuan tlang au an kon awa tuna hian lal fanu zong lal ina kal vek tu ka ni lal nu thu pe ka ni tin an lo au ta ti chuan lal fanu zong chu lal ina chuan an vakala heti lai hian silve da nau te po chu lal ina chuan an lut ve ta tham mai lal nu hian ang wangi nge lal fanu zong a ko chan hi episode le kan ron tianga episode le hi a top na tu ka ni to na alo chu hunin lo chang le thap don ni o tuna tan chun khami chin ha kan du tok le photang